Chi bei leh vek ule vawiin hi September ni khat sanghnih 25 a ni a Siaha mi leh sa pathum te Darzo Kuari hluiah car in an accident a chutah chuan mi pahnih an thi a ni pakhat hi a driver ber hi hliam tuarin a awm a tunah hian hnahthial damdawi in panpui a ni a. A thi zinga pakhat hi home guard a ni a ih a pawi khawp mai tunlai kan khawvel a chhe em em a hei chhiatna duhawm lo tak tak te a thleng ta fo mai mitin te kan fimkhur a va ngai teh lul em. Hei tunah hian tuipui chhak Darzo nen inkar tuipui chhak kham ko pelh hlek ah khan hei car emawni accident a A thawm hi sir tawk an awm a maw? Ti mai a car ni tur ah kan ngai a hei tunah hian pu lamah han an ngaihven mek a tunah hian eng nge an thi an awm em an thi em hetia han ngaihthlak tak chuan thi lohna chi a ni lo va chutiang vel chu a ni an dam chuan van nei viau ang hnah changkamah. Zawn a ngai dawn a ni chingvel kan din hmun a ni e tunah an en mek e. Hei tuipui mipui te hian an tlawm ngai teh mai nia an tam khawp mai. Tlawm ngai hlawm khawp mai in hah hle dawn nih hi. Hei he lamah then an la awm bawk a an tlawm ngai hlawm khawp mai tuipui li mipui te an chhuak thahnem an hah viau dawn a ni hei. Hliam a chuan kal tawh. Ro luah a thleng a vak e a chung te chu an ni awm e. Hliam tuar e hnah thial lamah hian phur dawn a nih hi hei na ti khawp mai a khawngaih thlak hei hnah thial lamah an phur dawn aw.